Voina chuan guitar lesson thar kan zir ho lenga voina kan zir ho le tur chu Cindy Lalthanpuii Siamtu zai ngai mai ro ti hla sakha guitar Perhdan kan ziranga helai scene kan langa yama G7 kan telanga sang F chuan F minor hi kan mangtel zau bukanga chuan khami ba ka khan A minor te D minor te heta D sharp hi hetlai pana hmetheya mase tlai all sum na kan metang D kan meta step khat up ze D shape chau kha kha kan hmang mai anga chuan C7 chuan B heta C sharp minor po hi kan hmang telanga hla hi all lem lova accord poi kain zong rei ve khop maya adik lo lai lo mani palpon min lo hrethiam nga thei top chuin karun zong ve ti kha mi lo hret sak don ni chuan tiang kan stramang down up down up khana up zo khana top up zo khan down up down up khana kal le zai long orang deuh lekin down up down up down up down up khan hlapum pui chu chuakang